rungan video chuanin ha kaja kan ti don na maro chu I chumi ma chuanin squad member ta kan shout out velok teng hai squad thar kan ya Levity Esports kan nia kan logo hi Apple lem ka da maro chu I phone thenkhat tamjok hian a mil lawa hemi wang hianin hemi Apple sign lem hi thenkhat phone a chuan lang lem lawa squad nei lawang ten kan lang dewa eng poni se hei ka squad member ten nia Smiley Bay remsang pui Lil Poor Prince tetea Killer JH Israel nia Becky hei Becky ani maya chuanin saya kan nei boka Henry Molchin nen ti chuanin 7 Leo po 7 Leo hi na thi chet hei khop ma loading lai hian 55% a hian tang reng zela 55% tang chung hian min khel pui ve renga tengka ati thang reng khop mai hei ti chuanin I tun season tan chuanin Killer JH khel thei lowa ane ta chian lo wang in rank hi push ngam lo topa classic bak chu bak hi chu mi thik kan kai tlang to a hei Smiley Bay tepo kai thar ania tin 7 Leo po he voina rong kai thar vele a saya po kai thara saya hi kan rin roll ania thiam khop mai khel pui nuam ke ni ang tlema skills tu ekran to tan chuanin khel pui nuam khop mai ka squad member te hi en fel tlang bokani ti zon hetuna hen hei lungmon ana left dei mai ron join le donem ka shelova engen ni member hi pariat kan om megani ka kan squad lineup te chu kan ni veni ti chuanin message ka dong rang maya noti kan off log ani ha chuanin I tuntuma sang kaja kan tianga chuan jo head po request sa oma farsa te po request sa om thowa squad member ten an request ani wangin kaja hi kan team ma support don ani chuanin emblem set a hianin burst hilak thaya magic power observation le magic worship emo support emblem polak thaya focusing mark ti chuanin healing effect a hen hybrid penetration petaila ro kaset sa ro ni hi kan lo lok mai nge focusing mark anianga ti chuanin CDR emo movement speed hi thamaya ti chuan hybrid penetration nen hei hi kaja support anga lak don chuna theita ni lo chuan damage full damage chuan tiang he ni ta kha emblem set chu ni kom thlanga thingan nota beng cheng lo to man chaksia kan pose zo mai don nia ti chuanin I spell a hian flicker te sprint te petrify aegis flame shot purify chenin milo tak nei lem lo ni flicker hila mai taila tuna tan chon thawme chuanin soingaya ka dalem lo amaro chu I player thenkhatena an boy na thin thenkhat voina san sailan telte po kan tumanga a thawme entirnan mai maya I earlier I build kan soya core build anga langhal top jungle item lang chang shemi lo jungle ina lo tha tak dei te hin om veta ni khel thar a hianin heng hi an build dan pang a build kan soi pelama hianin earlier tanga build dan kan soi don ani chuanin a hero hian kan lut photanga masabera chon kaja hi second ruk dana hian a passive chuakta a passive chu kan hmuang khon khu athil ken na khonin a shui shwa ken te khu a track ani khu mi track a khu enemy a inflict pelama hianin a hnunga mi te pathum thleng hian a inflict phevek the ani chu tuna hen en lokang normal bot thi ti henga danga ama saber piera ma hen hnunga mi te khu azam phevek ani kha second ruk dana hian om ta ni a passive hi ron dun dang kha chu kaja passive venia ti chuanin I engeni first skill atangin kan soi tananga ama sabera chuanin kaja hi first skill apma sakber tur earlier ti chuanin hei kha first skill chuni deuh maya hei hianin Natalia te anbiru te poka engeni hei conceal skills nei ho kha entina miyang te po mo ultimate lai a conceal skills anga kha
i a cancel thei ta ni chu a first skill hian hei zau em a hei hian magic damage nei na em bawk ani ti chuanin i a chhualam le lulama hianin damage a inflict ve ni first skill hian chuanin kan post ri lok mai teng kom thlang khu beng cheng tlat ti chuanin a second skill su blink skills ani hei a blink pa hianin thil pathum khumi ball energy ball pathum te khu release ta khu anon dai fu chon damage nei pelama a slow down ani patrolling bot da lokang tlan chota sorry dai thel mazona kan damenge hu aron dai khon ti khon damage nei ta tin I ama khu slow down pokta ni chu he blink skill set mo ti chuanin a ultimate ve thunga ro chu cc nia he hianin enemy pakhat a pot theya enemy hian an lo impurify theya amai ro chu apo nge to chuanin purify hian dang chong lo ani he hi apo nge chung hi voi ni a hrual ta voi khat azuk hrual na voi ni hrual na tiang khanom ta ni a voi khat hrual na khanin purify lo man chuna escape theya ani lo chuanin a escape thei lo ta ni hemi apo be to hi mo chuwang chuanin purify na dang lem lo ani apo be nge to chuanin chulai ate chu he fia tai la ti chuanin a second skill hian enemy hi shoot a final skill hian enemy tian a shoot thei ta ni chu a shoot nat du chuan second skills ne na combine na ngai ta ni chu skill combination a chuan no cd ko on tho cd hi rei dewa ka pota po vel ekhan second skill ka manen thui de tak a pot phei ta ni ti chuan kha aya thui ma la po du chuan po dang kha le ta ni ultimate me role in second skill iman ma si inflict phei lamo ultimate me vel flick la ti chuan thui de khai pot thei thei ta ni iflick zo second skill sin zo mangamo kha a skills combine dan chu ni ta ni tuna khan kan lo muman nem he ta mi hi tar chunga ka pot lut phei dei the ni ka pota second skill sa flicker ka mangta emo ka po vele flicker ka manga second skills po thei thaw ni enga zok po ka the ni ende lokang ka pota flicker second skill first skill in ka sin zoma ka khani lemton kutchu ti ve de ngai kha skill combination chu ni de maya ka ja chu he hian damage ne ya he hi max out ma sakber tur ne first skill hi second skill si flick na man theya ka ja hi a thae me ma hero hi tank ani lai po khan a thae me ma ni a second skill hi voi ni a thlok theya shield nei boka khang lai chon tuna chon damage nei na le zual to tank ani lai ai ma khana den zo ka ni amaro chu anne ma tin event te hi nei chia anun na hi pan ve box chu na tlema tank build lam lek lek a build ve de to po ngai chang om thina ni chu chulai chu skill combination na khachu kan zir chianga tin amaro chu ultimate hi apo thei chi ni atoi em ani he tang te han pot phak thamang lo ani chu chumi wang chuanin enge ni a skill sa hian apo toy wangin in confirm kurangai taret chung diving atemo hei taret lai atelom ta se pot phami lo tinania iflik lu tai pot ta second skill chuak ang te ni ngot lo kha chuanin ngaponi se geng na tha ama hi hemi ringot po hen slow down effect nei theya chu a build ta kan sai don ani chuan level 1 kan nia englo kan ni chuanin roaming kan lamha sa support ang kan man chuan mara su support ang kan man lem lo chuanin angai chung lo mana regen hi la veila amana hi heve a chuanin magica damage ha chuanin light intran kian angaya fleeting time angaya hi chuanin ice queen 1 heng pathum hi a thatok lu tukani hei hian damage pack bakas hei hian damage pe hian cdr pe hei hian in vamp petani tin vamp pe pe lama hian upper skill manga enemy khoi khan a slow down thei to don ani chu patrolling bot dai lokang first skill khamang kon khu atitlan muang ta ni enemy ku khumi tur khwanin ice queen 1 hi kalata ni hemi item hi mo tichuan fleeting time hian in ultimate hi a cooldown hian enlokila second somli pani lai ani chumi wang chon ultimate hi a cooldown zung theina khan fleeting time imamo ta ni fleeting time nei chuanin enemy ultimate iman to hnu enemy iwa po khanin
nang man that lo mara important lo that ta se a cool down kha 35% line a down thei ta ni chumi wang chuanin fitting time hiam mo a hi core build ni ta sela a bak chu defense item a vamp te nei lo wangin guardian helmet te po tha a tin I athena shield angaya immortality te po petel tai la mo hianin ama hi khal taksi in enge khal taksi in damage na takin asiam ve thei ta ni chuwang chuanin kha full build chu ni deuh mai ani tuna chuanin thil dang dei ka sei dona a hero kai hnoi lo deuh kan lata antina mai mai full build chu critical lo ni ta sela hi full build lo ni ta ni antina mai mai hi ilak dan tur ni ta tira khan game chuan khan amaro chu earlier chuanin kan sei to angin hi tankin min lak pui nge tur ani kan ti to kha chumia wang chuanin hemi hi in lak kuna khanin thilom thei chu hi na lo te bakin khoi thei lo ve the ni chumia wang tak chuanin atira core build ta build ngan lovin buti lak ma hauin heta dinglam chunga gold om khi han click keula ti chuan jungle tia heni lutanga hi lang nimble blade hi lang hunters knife yangai ta chumi ta nimble blade hi lang hi prioritize ti hi click la ti chuan nimble blade hi ira don ani atira chon nimble blade khalang ma don lo kan she tur chu gold inei tlem chuanin hi prioritize vel ekhan hei zok hi aron lang phot dona hei ti hina lang don ani ti choni langai la zelanga I gold ta tam huna hi aron lang lenga hi lang apathum na zakoman hi lengai lo raptor machine hi nimble blade hi tok ti chuan nimble blade ti lak zo chuanin hi khoyanga enge kha jungle item kha tangkai na kan ti chuan he jungle item inei chuan heng hianin heng jungle om ho reng hianin enge 35% in mo apa ngaya I khoi hi an hozok ani 35% in chu mai ani lova I tha in 25% line exp apung chakani xp kan ti chon I level up chak don ani chu berina chumi wang chuanin hi kan la photang chumi zo kan lak to chuan chuan butin kan tananga ti chuan kan build ta kan lut hei pop anga ti chuan kan build ta kan lut to hnuwa adei ta lowa khata che khanin late game to chuan level 15 te kan lo kai to ni chuan hi kan selang chu kan sel dan tur chu gold ta bok khian kan han lut lenga a item a kan click ang hei kan du item a han a item a kan click to zon an hnuaya sell ti lo ama kan selanga ti chuan kan core item nu nung ber kha kan la don ani ti chuanin kha kan in farm dan tur ani ta ni ti chuanin kha tan tips ania assassin tan tips pakhat lek ka soile lokang tips tips te assassin reng hianin earlier mid lane kan kala wave kan clear thin wave kan clear ma in hi kan la thina poi ani hi achan chu enge kan ti chuanin nokin he item kan nei to chuanin enge ani damage to monster om tani damage to monster om pilama khanin enge ani heng jungle chunga monster ho a hian kan khoina ma se minions local ho kha kan khoinat lo pilama an ma ani atanga gold xp kan gain kha atlem tani chumia wang tak chuanin blue buff helai blue buff kan lak zo huna level 3 kai ngal kan du nge ni chuanin wave kan clear mine hi lak lo tur ti hian engma item nei lo hian wave kan clear photang kan clear zo vele hi kan langa ti chuan blue buff lama kan kala blue buff kan lata helai buff mo chuan blue buff kan lak to chuanin level 3 hi kan kai tlang pui ani tu chu enge ni le zola kan inform chak dan tur ani dani chuan atop nan beraka soidu tel chu turtle hi tam tak chuan tangkai na kan hrelo thin khel thar phei chuan ani chu thin kan tia he turtle hi a thatna chu turtle ilak hianin nangma mai ni lovin I team te zong extra 100 gold ta pevek chewa xp mo level up san na kha a petel bok chewani tin ala tu a that tu ber ne na hianin shield ta pe boka tangkai ani hi
chuanin khu kan hmuang khawnin he turtle a hi game chhungah hian voi thum aron piang thina minute kha minute thum minute li minute nga vela pianga tichuan minute ruk minute sari vela piang le a tichuan minute abak in tha dana zirte pawh nia pian hun kha chu tichuanin lord hi minute riat le chan ve nulama piang ta ni chulai te chu atira enemy in aldo sen lo ne ya an stack up man in du lo game zo wat in du lord nen kalwat in du chuanin voi hni chau turtle hi tha tur a voi thumna that lo ula lord hi ron piang ma ta ni ma se enemy nan nor bet hle chewa an tina me ya an lo nor bet viau chewa I defensive de winin khel to a tare ta tangin I minions local mangin in farm to a khatianga chuanin I turtle hi valak ram tum tur a pathum na kha tigon turtle pathum na in lak che khan lord lo pian hun tur kha second za som ni in delay om je chu minute ni extra in nei bel tina ni chu tichuan minute ni extra in nei bel chuanin khami minute ni chung khanin nangmani tan po gold in farm na chance kha om vele ta ni engeni enemy in lord an laka an zo wat lo nang khan chu turtle hi game changer thave deuh chu ni khate kha tunchuma guide le tips bi ka chon ni ta sela a thaw me chuanin a fia tura the po nga yang tin kaja hi offlane ara ni lo ma solo offlane chi ni lem lowa support ang amhan chi nia mage aya mita assassin om ta se mage aya emo mid mage om ta se I ama zui tu tur tank aya tiang man chi chu ni offlane ama han solo tiu chi ani lem lo ama hi I fighter ang tak tak han man chi ni chuang lo ani chu chu te chu tun tuma kan soi thei chu ni ro se abak chu zona om theyang chi le suggestion om theyang chi ka chu comment lama te po kan soi don nia